Genesis bung 32 Esauva tawk turin Jakob-a a inpuahchah. Tin, Jakob-a chu a kal ta zel a. Tin, Pathian vantirhkohten an lo tawk a. Tin, Jakob-a'n anni chu a hmuh chuan, Heng hi Pathian pawl ho an ni, a ti a. Tichuan, chumi hmun hmingah chuan Mahanaim a vuah a. Tin, Jakob-a chuan Seir rama Edom phul lamah a u Esauva hnenah chuan a hmaah zualko te a kaltir a, an hnenah, Ka lalpa Esauva hnenah chuan heti hian in sawi tur a ni. I chhiahhlawh Jakob-a'n heti hian a ti a ni. Laban hnenah chuan ka mikhual a, tun thlengin ka awm ta reng a, bawngpa te, sabengtung leh beram te, bawihpa leh bawihnu te ka nei hlawm a, tichuan i mit ka tlun theih nan ka lalpa hrilh turin mi ka rawn tir a ni, a ti, tiin anni chu thu a pe a. Tin, zualkaute chu Jakoba hnenah an lo kir leh a, I u Esauva hnen kan va thleng a, tin, mi zali rawn hruaiin hmuak tur chein a lo kal nghe nghe sin, tiin an sawi a. Chutichuan Jakoba chuan a hlau em em a, a mang ang ta a. Tichuan, a hnena mi awmte, beram rual te, bawng rual te, sanghawng sei te chu pawl hniah a siam a. Esauva chu pawl pakhat hnenah a lo kal a, a thah chuan pawl pakhat la awm chu an tlan bo thei ang, a ti a. Tin, Jakoba vek chuan, Aw ka pu Abrahama Pathian, ka pa Isaka Pathian, Aw Lalpa, i ram lamah leh i leichinte hnenah haw leh tawh rawh, tichuan ka ti thang che mi titu, i chhiahhlawh chunga khawngaihna zawng zawng i lantir zingah te hian a tenau ber pawh hmu tlak ka ni lo ve. He Jordan lui hi ka tiang nen chauh ka kan a, tunah zawng pawl hnih zet ka lo nih tak hi. Khawngaih takin ka u kut ata, Esauva kut ata ngei chu mi chhanhim ang che. Nunau chupa mi rawn thah ka hlau si a. Nangin ka ti tha ngei ngei ang che a, i thlah te chu tuifinriata tiau vaivut chhir sen loh khawp hiala a tam angin ka siam ang e i ti a, a ti a. Tin, chumi zan chuan chutah chuan a riak ta a. Tin, a neih zinga mi kelpui 200 leh kelpa 20, berampui 200 leh berampa 20, Sanghawng sei sawr lai 30 an naute nen, bawngpui 40 leh bawngpa 10, sabengtungpui 20 leh sabengtung no 10 chu a u Esauva tan lawmmanah a la hrang a. Tin, chungte chu Paul tin a hrang theuhin a chhiahhlawhte kutah a kawltir a. Tin, a chhiahhlawhte hnenah chuan, Ka hmaah kal kai ula, Paul tin hi kar neihtir zel rawh u, a ti a. Tin, a hma hruaitu hnenah chuan, Ka u Esauva chuan a tawh chia, Tu mi nge i nih? Khawiah nge i kal dawn? I hma a awmte hi tu ta nge tia a zawh hunah che chuan, I chhiahhlawh Jakoba ta an ni, ka pu Esau, i tan lawmmanah a thawn che a nih hi. Ngai teh, amah pawh kan hnungah sawn a awm ti ang che, tiin thu a pe a. Tin, a dawttu leh a dawt lehtu leh ranrual khalhtu dang zawng zawng hnenah pawh, Esauva in hmuh hun chuan chutiang bawk chuan in sawi tur a ni. Tin, ngai teh, i chhiahhlawh Jakoba chu kan hnungah sawn a awm ti bawk ang cheu tiin thu a pe theuh a. Lawmman ka hmaa kal hianin a thin ka ti dam ang a, chumi hnuah chuan a hmel ka hmu ang, tichuan mi lo lawm mahna a ti a ni. Chutichuan lawmman chu a hmaah chuan a kal kai ta a. Ani erawh chu chumi zan chuan a pawl zingah chuan a riak ta a. Peniel hmunah Jakoban mi a buan. Tin zanah chuan a tho va, a nupuite pahnih leh a bawihnute pahnih leh a fa 11 te chu a hruai a. Jabok lui kaiah chuan a kai ta a. Tichuan anni chu a hruai a, lui chu a kai tir a. A neih zawng zawng pawh a kai tir bawk a. Tin Jakoba chu amah chauhin a awm ta a. Tin, mi pakhatin ani chu khawfing chah thlengin a buan a buan a. Tin, a hneh lo tih a inhriatin a malpui ruh chuk tuah chuan a khawih sak a. Tichuan, a buan lai chuan Jakob-a malpui ruh chuk tuah chu a lo pelh sawlh ta a. Tin, ani chuan, Mi thlah rawh, khawfing pawh a chah dawn tawh hi, a ti a. Tin, ani chuan, Malmi sawm loh chuan ka thlah lovang che, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, I hming eng nge ni? a ti a. Tin, ani chuan, Jakoba, a ti a. Tin, ani chuan, I hming chu Jakoba an ti tawh lovang a, Israela an ti tawh zawk ang, Pathian leh mihring i bei a, i hneh tawh si a, a ti a. Tin, Jakoba chuan ani chu a zawt a, Khawngaih takin i hming mi hrilh rawh, a ti a. Tin, ani chuan, Engvangin nge ni ka hming mi zawh? a ti a. Tin, chutah chuan mal a sawm ta a. Tin, Jakoba chuan chumi hmun hmingah chuan Peniel a vuah ta a. Pathian chu a hmai hma ngeiah ka hmu a, ka nunna hi zuah a ni si, a ti a ni. Tin, Peniel a pelh lai chuan ni a lo chhuak a, amah chu a rawn chhun a, a malpui avang chuan a lo bai ta a. Chuvangin tun thlengin Israel thlahte chuan malpui ruh chuk tuah khel tha awm hi an ei ngai lo. Jakob-a malpui ruh chuk tuah chu a khel tha lai taka a khawih avangin a thu thianghlim kan chhiar ngaithlatute tan Lalpan malsawm rawh se. Amen.